Kunglai taka nula pakhat chu tuten emaw nam thlu in a pawisa an ruksak daih mai a. Kar pakhat hian a su tep nge. Driver chu lo chhuakin thilawm zia te a lo zawt chiang a. Kara bawk chuan letle in an pu hnenah chuan University zirlai a nih thu leh a tuition fee tur an ruksak thu chu a va hrilh sak a. Chupa chuan a lo laina hle a chiangnuai thum bank card chu a pek tir. Ava tam ve kala thei lawang chiang sang thum chaw lom ka mamo chu po chu inrem siam na zia kila thlathum chhungin ka rul let le ang che nula chuan a lo ti a. Angai lo donation anga ingai mai don ya driver in ati po in pek let na tur chu adil tata. Mr. Scott Blura poisa ani a idu le ilaru le mai don ya ti in a business card te chu a petangi a. Thlathum hnuwa chuan Kitty Simpson kania ti in Scott am hutur chuan an ina chuan ava kal chilta a. Ompui ho tunu chuan ompui interview tur emo a lo ti. Nikata chiang zariat a hlo tur thu a soita ka chuan ava thave kalo thokang ati ngal ta ringota pheicham man ang mai chuan a in ngai poisa pekir tura kalkha ni a poisa la alamamo don chau si. Ompui chu mi panga lai mai lak tharan ni a pi ber chuan a kau khom in na ber tur chu ka tupa en kolani ang a fa in pai thei mel chuan in nei ngal don ani ati chuan midang chuan lo phur hle a Kitty ero chuan angai na shelo takin a hoi a heu mai. Scott po chu lo thleng ta a pi chuan heng ho hi nangma en kol tu tur tian ni hi idu ber hi han thlang chin te ti in a lo zot ngala. Kapi nupui emo fa ka du lo research a hian in focus ri ka du lom ti in Scott chuan a lo chang. Nilo kumsom thum ini to a nupui lam reng ingai to lo hi ka ngai dan ani to lo ania tuai ini an rin thu mi ina an soi sep thom te hi ka thina ti rim nor lui che hi ka du si lawa idei du ber tur thlang shim phot te api ina ti ta ka chuan api lung oinan an en phei deuh dandana a topa poisa a pek nu nge mai kha mu in a thlang zui te chat mai ani po chu lo lom hle personal mate ni te chu lo a thadon ria vina shiani chia lo dang te chuan khoi chung kwa changa lo tro chhuak nge ini ve a ti in an ron zota college kal lai kania ati chuan ani chuan mi hausa nu pui ni tum gold digger ini mo ti in pakhat chuan alo beng kal thwai ringot Sanford chung ko fanduno pangber kani hi engtin ge Mr. Scott te min chu sak itum ngam zoka hei akor hi li sak vek ro u ati zom nga zata chutiang engma tum ka nei lo min thla te u tilom ma se tuin an lo le hu le sham vane thlak takin Scott a khan alo mulawa akot te chu alo ba tir chhuak ro u zoi su phian alo ti hetiang mi satlia hian a phu lo che inupui hwal ni tur chuan chung ko ho sa mi hi min thlang jok ro an lo ti vel Glory City a hian tu chung ko ho sa fa ma hi kanupui hwal ni phu an om lo keima nge in ka thlan ani a lo boy su ti in Scott chuan a chwa tir ta dia ka pi berle numai te chuan lo mu in Scottan Kitty a pomson te chuan ati hlim hle zana chuan supan siam sak sawa Scott a chu piturin an tir pi chuan a hi tura chuan damdoi a lo tel sak to awangin ani chu a lo rui to hle a om dan dik lo tak awang chuan supe a Kitty lo lut chu a lo be seita kapi in a hire che ini thauka a lo ti chuan ompui turin a lom ka lokal mutpui tur ni lovin ti in a lo chang ve na samai ma se a radio nu chuan a hnar thei ta bik lova a thiang hlimna a hlo ba ka indan na an la mang lo zui bankcard kha nu che in zinga Scott a tho ma chuan in chu a chwa san zui ta a thingtlang atanga Glory City University a lekhazir tura local chuan tumlo khau lovin naw apai zui ta tlat mai kariat mi ani to le ngal lekha thiam thei nung chang moi ti a mi te fak a hlo ve na zong te chu
ler ten awm nihna hre lo tih thawm chuan a luah lan zui ta a. Amah pawh chu a mang ang. Doctor hnenah chuan a chhungte hnenah a raithu chu hrilh lo hram tur chuan thingṭhi meuhin a ngen ta a. Zirlai dangte erawh chuan kan university pawh i timual pho lutuk a zah thlak bang rawh tiin an lo au khum a. Zirlai inzuar angte chuan chhuahin thlate an lak sak chuai mai. Insuifia chu tumviau mahse an lo nam pop a. A tlutur chu Scott khan a lo dang hlo. A rai te hriat phei chuan mak a lo ti ve hle a. A fa a nih ngei chu a ring ve ngal. Amah chuan uluk tak chuan a ve en dik ve le ngata. I rai ngei ye, ka fa ni em. Kanin hmu masak berin pawisa i ti bo thu suahin nuai thum ka pe che a. A hnuah kan ina awmpui angin i lo kal le a. Ka khum min tawm pui a. Ngaw rengin ka fai pai ti pawh thup pau i tum ani maw. Nge na kina pawisa min dil i tum le zawk. A ti chuan, ke ti chuan lung oi lo hle. Ama avanga rai ka ni a min pu che hle mai nei tlak pawh ani dawr lo hi tiril ru chungin. I fa ni lo, khami tumte kha chuan zinga pils ka ei renga lom a ti ta a. Ani chuan mi padang i mut pui le ngal ani maw. I chung ten nung chang mawi an zirtir lo chem ni. A ti chuan, i lo boi ve na tur a awm lo. Ti in ke ti chuan a lo chang muka. Chuta rin lok ang ne in anu le u te chuan chan chin hria in chulai hmun chuan lo thleng ve ta. Ten awm lutuk mai, skul chawl rawh kan ti pawh in i du lova. Tuna naw i pai le siamo, lo ho te i chak lo viawang, ti in khoi an lo tum ngal ta bor mai. Skota chuan lo dangin, Glory University a professor ani thu chu a soita a. Lungai su thatakin ka lo enkol do na lom, ti in ke ti du lo chung chu an hruai haw lui ta thova. Scott chuan khongai veo ma se, in rol na chan tur nehin a in shabok si lo. Kiti chu anu te chuan thlemin, nawi pai ti kan khwa mi ten an hriat chuan min lui zat lutukang, baka ila no pang si a, pasal thatak nei thei ila ni. Nau sen enkol thei din hmuna po kan din lo hi, ti in ti tlak tir chu an tum zui ta a. Nupui sun hlim hlol, Simon a chu nei tir an tum nge bok. Amana chuan nuai nga lai mai alo in huam ve chu ni in, pawisa chu an i tle lo ni. Kanu lo, baka, uro kanyan hian i fate ve kan ni a, ma se i dua bik em hi enge om zia, kiti chuan a lo ti. Meichia le mi padin hmunte chu a in ang thei reng hlei nem, rokan a lo ti ta ka chuan. Ka nei lovang, du le, min tui thlar mai ro, ti in, kiti chuan kal sanatum. Anu chuan a ben shepa. Khoya mai kal lovang, du thlan tur i nei lo, ti in, a u nen chuan an pot lui ta chang a. Min kal ti ro u, ti in, kiti chu a chapa. Driver khan a lo mufu hlau mai. Rang dewin skota te chu ava shil ngal. A pi bula kiti rai thu le, a fa ani lo thu chu a lo shil zo chia a. Ma se kol dong zuin. Tes an nei na changin kiti fa pai lai mek chu a fa ngei ani an rin thu an lo shil le si. Khazan khan sup a pek tir thu le. Benkart a hnut chia thu te chu a pi le pi mai te chuan an lo shil boka. Sum du le tum nei ra na chu tiang thil chu ti anga a lo ngai kha. Skota chuan a ring dik lawa ni ti a hrethiam ta. Man hmo deuh chuan a tlan chuak. Mang ang taka kiti lo om lai chu ava chan chuak man ta hlawa. Tunge kan fanu hi hetia anga lo boi pui ve ngot turin ti che, ti in, anu chuan a lo zota. Tuna chang chuan kabial nu ani to ang, tu po lo ti du da tu piang chuan shem na an huzel to ang, ti in, a chang ta maka. Mi hau satak mai ani bok si nen, an lom veo rual chuan, an hlau ru le thung. Chu klinik po chu dan phal lawa kalpui ani awangin, pulis niya na doktor chop chuan an report ta a. Anu te po, guard te chuan an soy sa hlak bok. Damdoi ina kiti chuan enkol zuya, pi berle skota te chuan anom pui deuh reng mai. Alo rin dan dik tok lo te awang chuan, skot chuan ngai dam adila. Pi ber po chuan, nang le ifa te hi tlau tlak chu kan tum reng lo.
mawphur na chu kan la ang note a pian huna Scott a nen hian in nei dawn nia tiin alo hrilh fia ve bawk a. An duat em awang chuan Kitty pawh chuan nialngam chi ni in a hre lova a nu le a u te a hlo mai baka engmah eizawnna a nei bawk si lo naw a la pai zui bawk nen Scott a te chu an ina chuan a zui haw ve ta nge a. Doctor le therapist te pawh a pual liao chuan an ruai ngal hmiah bawk a Kitty chuan nuam lo a ti deuh hial zawk ani. Room pakhat Scottan a du ang thlapa a lo chei sakah chuan an awm tir a awmpui a nih tawh lo awangin Scott ti a kotur chuan a hrilh nge. Zana chuan a ruah a lo sur nasa hle a trek lah chu a tla ri dum bawk kawl a phe zuai bawk nen Kitty chuan a naupang lai te ngaih tuah letin a hlau hle a Scott a bula kal a tum lai takin room kawngka bulah chuan an in tawk hlo a va zuan ta tawpa a kherh bet ngal ka hlau lutuk a ti ṭuau mai a khumah chuan chawi pheiin a mutpui ta tawpa chutiang taka a hlau chu makati in a ngaih te pawh a ṭha lo hial zawk ani. Zingah chuan zanlam thil thleng te chu ngaih tuah chhuakin Kitty chu a zak le hnuhnawh ka fa pai tui ni a ṭha taka enkawl che hi ka bat a lawm tiin Scott chuan a lo hnem zawk a. Mipa fel tak le pathat tak a la ni dawnin Kitty chuan a hria class kal le chu a duh miao awang chuan a dil le a Scott chuan a hnial duh bik ta liam lo mahse zirlai ṭhenkhat te chuan an hmusit hle kan school ti hming chettu i ni a engtin nge kal pawh i lo kal le ngam zawk tiin an lo ngei hlawm hle. An class ah Scott a lo luh chuan hmel-ṭha an tih thu le an star zia te chu an sawi runghal sup a Sergeant Glory University Hospital a thoklai a nih thu le class ah chuan kum khata voi thum chiah lecture a pek thu te chu an lo hre rukar hlawm a. An madam pakhatin a maternity leave a lak awangin pathology class ah chuan a aiwh turin a lo kal a lo ni. Emi chuan ka zen nen an in kom thin a ka naupang lai chuan an ina te pawh kan leng thin a lo ti vel a chu ringot pawh chu a thian te chuan an lo awt hle engtika emaw min hruai ve ro aw an ti nge. Scott chuan Kitty chu lo pan hnain Emi chuan a lo be dawn emaw tiin a lo ding ve ringot a Kitty zawk chu eitur a lo pe daih si a zak chu a lo thin rim ve em ringot a chhuan hnuah chuan enge in lei chin na tiin an zawt ta a raipuar kan i si a min khawng ai ani kha a lo ti mai a raipuar le ngal Scott hi lo kherh thluk te kha i lo tum ve ngot ange i chak lo viawang tiin Emi chuan a lo vo zui le ngal a. Zana chuan zui ruin Kitty kara a lut lai chu thla a lo lak ruksak a Scott a kar a lo ni school ah i chan chin ṭha lo tak an sawi thin si a an hmusitang che tih ka hlau ani ka ngaih tuah chi awangin puai chungin class ah khan ka lo kal ani kha tiin a lo hrilh a min ngaih tuah duh chu ka zirlai bak rilru tih buai tir ka tum lo naupang ka nih tawh lo hi tiin Kitty chuan a lo chhang thung. Emi ten a kek pek an paihsak dei te pawh kha a sawi duh lem lova pi ber bula pawh chuan mi in an hmuhsit na te chu ziaplatin ngawi ringa tawrh mai chu a thlang zawk a a nihlah chuan a lo duatin eitur ṭhatin reng chu a lo chhawp thin a mahse a tui lo thei em ani. An khawlamah chuan a nu chu mi a ang mai a awm tak awang chuan an nupa chuan an va kan a ulah chuan a ban chu na tih hmel deuh hian a lo la cher khawng ut a nangmah awang vek ani keini min thlau thla in mi hausa pasala min neih sana zapui awm lutuk tiin Kitty chu a lo an khum ngal bor mai vuak te a lo tum vel Scott chuan a hnung a lo duh khala zang na domna a phu zui le ngal milian som nga lai a la dil zui bodyguard te chu a hmaiah chuan a ben tir hrep phawt a Kitty hi ka nupui ani a tih duh dah ka phal lo chu hre rengang che hei hi milian khat bank card ani a in enkawl nan in lo hmang dawn nia tiin Scott chuan a pe ta hram zawk a chutiang em a a chhung ten an hmang a i lo mai chu makati in
an fa tak tak ani lo te chu a ring hiala a rukin a nupui chan chin chu a chui tir zui ta ni a tuka chuan emi chuan thlalak mang chuan kiti chu a lo tawng ta chata mi hausa putar kara i lut lai kan hmu vek rai chung pawh in mi pasal putar leh ngal ila tawm pui dua korman to tak tak i lo hak thei thin na chan pawh hi hei wang hi ani dawn hi kan university pawh i ti mual pho lutuk hetiang in zuar ching hi kan duh lo che local ru petition theh lut tila keti hi hnaw chhuah tir ang u tiin zirlai dang te chu a lo fui por ta a bang ro se tiin an lo au rual dual dual mai eng thil dik lo ma ka ti lo min i sik wanga ni kha emi nang aya ka ti that thin awangin heti zawng hian kwai hreu ta ni i buai lo na tur topa i buai ani hi kiti chuan a lo ti ve dek dek a emi chuan a lo kek pulok mai i fiam thu em ni nang ang mi ten om hi ka thi kang chemo kan rualin lo kal la counselor kan hmu ang no chhuah ei ni dawn khop mai tin emi chuan a lo pot vaka dawhkana a dul a taw awangin kiti chuan na a ti hle a ti der ani hi emi chuan a lo ti leh hrama scott lo lutin a lo ngai ven vat kiti hi ka nupui hual ani hi a naupai lai pawh hi ka fa ni he thilai hian in lo buai le ani chuan inin chhir rum rum tawng nang emi kha mi ti du da le ti nat i chin awangin no chhuah ini dawn khop mai tiin keti chu a pom chhuak ngal hria sual wang ani tiin emi chu a au chu la a ti ngai na hre lo chuan lisa chu a khawl ngal chu nu chu doctor ve tho scotta ngai zawng em em tu a lo ni a vanei tlak takin naute chu a lo that lova kiti pawh chu ngai twa om ani lo pi leh scott te chuan an awm pui renga school lama hmuh sit leh ti du da a tawh thin awang chuan an ngai twa hle a bodyguard ri sak mai te chu an duh hial tawh mahse chu erawh kiti chuan a duh lova zirna chawl san mai la chu a duh bawk si lo ina emaw online atanga zirzawm tar chu a dila professor ka awm ve renga lawm scott an a tih chuan i buai sia ka ti buai ngam lo che lawm ani chuan min zir tir ro aw naute pawh in a duh ka ring kiti chuan a lo ti seuh seuh a oi awm lo e thlathum chawal ani kha scott chuan a lo ti fiam a chu pawh ni se kan in zawm tlat tawh lawm apa anga doctor tha tak ni a duh thu a sawi sin a lo ti le a khawimaw a lungphu chu a hriat ve thei tawh ni hi chutia hlim taka an ti lai chuan lisa khan a lo khawl a China a ka lo let le tawh nia min lo hmu dawn lovem ni a lo ti chuan Scott pawh chuan ka va chhuak lawk a nge tiin kiti chu a hrilh a emi thian te khan not copy xerox pek tur an nei thu sawiin kiti chu an lo ko chhuak ve a Lisa in Scott a lo kal a kwa lai tak mai chu bara chuan ava hmuta chu an ma ni lo plan vek ani an thian te chuan Scott awangin i lo haw le ni chiang mai tiin an lo fiam ve mek a ni chia Lisa hi rampawna kal lo sila chuan in neiin fa te pawh school kal rual an nei tawh hrim hrim ang thenkhat chuan an lo ti ve bawk a a thil hmu le hriat te chuan kiti chu a thawng hle a kal san wang in ti awm ang lo em mai nupui hual ka nei tawh hi Scott chuan a lo ti thung a eng pawh ni se hotel a awm chu ka ngai ngam chiah lova in ka leiang ka tia ka zawn kual chhung chauh chu in ina ka lo awm ve riang aw Lisa chuan a lo ti zung zung a i in ang tho lawm i naupang lai pawh ni awm reng thin kha phan lo na chan tur a awm hle nem an thian te chuan an lo ti le a Scott erawh chuan a chhang lem lo rilruna takin kiti chu a haw a laka a felna zawng zawng te kha a duh ve wang emaw a lo ti hmana mahse a ngai dan mai mai ni in a hreta a haw kawngah chuan ruah rawn surin Jack a tla nasa hle a Simon chuan nihliap a lo khum tir hlo mai pi ber chuan Scottan Lisa i a lo hruai haw chu a lawm vak lo a awmna tur a nei si lo a heta ni rei lo te chu a awm ve ri dawn ani Scott an a tih chuan i chhung te an pem lai khan ka lo let tawh lovang i ti emaw ka tia a lo ti deuh mak mak a
Nia lo let le ka duh thuta tiin Lisa chuan alo chhang ve mai. Kawng e Kitty i lo haw pui ve na nge piin a tih chuan ina ring emaw ka ti Scott chuan a lo ti a. Chhungkuai nei tur hi aw ngaisak hle rawh va zawng nghal te piin a tih chuan a chhuak ngal a mahse kawngka ah chuan Kitty ti lo lut chiah nen an in tawk. Simon ka nia Kitty naupang lai thian tiin lo hruai haw tu chuan a lo chi bai a. A pasal ka nia Scott an a lo ti chang fak. Kan la in nei lo kha heta ka cheng leilawk mai mai lawm tiin Kitty chuan Lisa chu a mel deuh rala. An in thlenga an lo in zui haw chuan in tla hrun na a nei tir tlat tawh. I lo hruai haw a lawm awm e a tlai tawh sia va haw tawh mai rawh Scott an a lo ti le hmuk. Min mamawh chuan min lo ber aw tiin Simon pawh chu a haw zui a. Keiman ka ngai tua thei aw Scott an a lo la ti zui hram. Kitty khapa hmutur khan i chhuakem ni a tih zawm zata. Ai chhuak lo. Scott i oki ti sang reng reng su i ti hla wang. Pi pawh chu a lo in rawt vat. Ni e Scott a thian hlui mai mai ani kha Kitty i awm lo khan a ngai tua lutuk chi a chu wang ani kha Lisa in a lo tih chuan soi dua ngai lo hetei chen du chuan ngoi mai mai rawh pi in a lo ti zawa. Miss Lisa hi heta cheng ve du na mo Kitty in a lo tih chuan in a lei hma chu awmna tur a nei lova awmri mai rawh se Scott an a lo ti. I ngai dan ani loim Lisa in a tih taka chuan ni lo ve a tha lawm tiin Kitty chu kala tuma Scott a chuan a lo pom lop. Lisa chuan a thik mel khop mai. Lisa mikwal ruma khan i awm dawn nia pi in a lo tih chuan a hma kha chuan Scott a room dawt chiah khan ka awm thin si a lo ti ham ham. Tuna chuan Kitty a awm tawh lawm in buai pui a ol zawk si a pi in a lo tih chuan a thik zual hle. Kitty chu lungawi lo awm pawh chuan a awm zui lem lova a thil hmu le hriat te pawh chu a sawi hek lo. Tha tak chuan in bia in Scott chuan a hritlan lo nan sup te a siam saka. Lisa lo kalin a lo in ha sexy khop mai. Mahse a du ang chuan thil chu a kal thei lo. Scott i va danglam tu em ve a sup pawh min siam sak ve ngai si lova a ti ta ringawta. O Kitty te chu ka nupui tur ania. Rai lai ani boka ala naupang hle bawk nen duat a ngai ani Scott an a lo ti. Mi pawh in hme min tial sin enga ti nge kan in nei mai lovang. Lisa in a lo ti le a. Chutiang soi su u nau nu ang bakin ke ngai lo che min chhei ve ringaw zel ani kha Scott an a lo ti ta hmiah mai. Kitty in a lo en chia ti hria in Lisa chuan Scott a chu a lo kwa vela. Enge moi ti le puitling ni to in control ve rawh tiin Scott chuan a lo nam sawn dawr. Chulai chu Kitty chuan a lo hmu le hman tawh si lo. A tuk zianga chuan Lisa chuan tuk chuan chu ama chau chuan a lo eya. Kitty chuan a lo kil pui ve. Engtin nge nang ang hi Scott hian a buai pui pei zawk che le. Tlang takin kan soya nge. Scott hi ka du na a rei to mai. Ka ban san dawn mi a lovania. In po deuh kan ni thina. Rampo na kan pe mawanga. In hua lo mai chau kan ni. Tuna chuan a tho na thok ve to dawn. Nang ai chuan kan in hme dai zawk. Chu chui hre thiamim. Lisa chuan a lo ti ngal bor bor mai. Tu ma ti buai ka du lo. Nang ni angin kan hausa ve lo ani mai thei. Mahse musit tak chuan min trong khum su. Inung chang hian Scott hi a phu lo zawk ani hi. Kitty chuan a lo ti ve tang ata. Lekha zir turin Scott a study room a chuan a vakala. Lekha bu pakhat lo in chhop chuak sa chu hmu in Scott a chiar lai ani a ringa. A kara chuan Scott a le Lisa te thalak kha a lo awm reng mai. A hnunga chuan You are my only rose ti hi a lo in ziak thlap. Lisa khan a lo da chu ni in a lo en thlakur le ngal. Kitty chuan nuam lo a ti tel tela. Engtia awm tur nge pawh a hre thiam tawh lo. A mit tui te chu a tla zoi zoi tawh mai. Mahse a zir laia chuan a riru chu pe ka du bawk si a. Nakina chua san lo ngai ta se a in chawm thei a ngai dawn. Part-time job te chu a zong kwal ngal ta char chara.
Scott alo haw chuan Kitty tan cupcake alo khai haw saka. Ani pawh chu alo haw ve chiah. Fried chicken rim ivanam ve alo ti ngal chata. Ka ei hleka chu wang aniang. Kitty chuan alo ti zai. Rai lai phei chuan a hrisel lova sin. I ei du zawng chu suizel ro. Scott an ati chuan. Angai lo, kapuar to, kapi, chu ei tur po in min lo ko lo mai ro o. Ti in, Kitty chu arum lampan chuan a chaw ngal. Enga tingi kapi, khatia Kitty ka om thut le. Scott an ati chuan. Lisa i ilo shwai haw wang vek ani hi, thil hriat thiam lo lutuk mai. Ti in, api chuan alo haw shep. Kitty chu an om pui nu kha ama lis tira. Ngoi ringin Scott alo luta. Pi mai chua tirin ama chuan a zu zom. Kitty chuan alo sherang kher mai. Tunlai chu ka buai dewa ka ngai sak man lo che ni. Naktu chu kan leng kho thong do nim ni. Scott an ati chuan. Angai lo I buai thin si a baka ha dam ka du so. Ti in alo chang le tlat mai. A fil na te chu in ne tir a du lova. Kalsan ani huna ana zwal hle do na ain siat wang ani. A thona chuan Emilia chan te kha lokalin. Lisa chu ava khol vata. Kitty mu thu ava shil. Kitty thil choi lai chu ava sului tangata. Kati palutuk Kitty in ati chung po in. Abuak chuai avang chuan Emi chuan abeng sham. Khovel hi ava te ve in ente. Blue chung kwa te chuan an hnot chuak le ta chem ni. Ti in Kitty kaltum chu alo potlet le soka. Kitty chuan aban alo luak khum ta si. Ben atum le chu Simon Khan alo dang. Singruk sangriat man kor minti chiat sak vek ani hi I choi anga yang. Emi chuan alo tili a. Dornei tu bula chuan an hek zui ngal zat bok. Ani po chuan ban mai alo tum. Simon ero chuan loyar kan ni a. Enge thil thlen dan CCTV changkhian kan en photang chu muli. Alo ti ta ka chuan Emi chuan a lau ta a. A chung zong zong te kha alo record sak vek bok si nen. Engma soi buai zui ngam ta si lo chuan an ho ta dia ka. Dornei tu po chuan ban zui ta lem lovin. Order deliver tur chuan atir le ta zo kani. Simon chuan kalpuin chutia nga raipor chunga na a thona chan te chu azota. Nau te pian huna Scott chuan min nei chu atum nge ya. Ma se mangai dang anei si a. Ti buai ka du lovani. Ti in a shil. Ani chuan na ha thlak thok lovin ka tupa tuition petu tur ka zong me ka. Idu angim ti in alo som ta hlava. Hospitala chuan ei tur chu awa delivera. Ma se a cha tu chu a khol tlang thei si lo. Kwal chuan nu la chuan hetiang ei tur te engwangin nge hospitala ilo ken. Ti in alo nor thlak saka. Abon wai mai. Kitty la alwak alo chuak le. Scott chuan alo mupa hlava. Apom chuak dai. Simona anwa muta ka chuan alung oi vak lova a kai son mak. Ain soi fiat tir zui bok. Na tho adu thu le. Tiu tur ni atum thu chwa soya. Scott po chuan na tho chu du lo veo ma se. Ti lui thei ani lo ti chwa sha chiana wangin. Dora tho ai chuan pui alo ti pui te lo. Chutia Simona ina Kitty lut lai chu Emi Khan thla alo lak sak le man shama. Chung kwa a zan ria nei ho lai chuan Scott chuan Kitty chu duat takin chwa me tia swa saka. Lisa Khan mu she om alo ti le pek le. Valentine's Day a chuan Scott po a intinal ve le a. Kitty nen an kur hak rong alawin ang chia chia. Pang parte a pe ve thlapa. Inde tura api hovarwa manna an siama wangin len chwa dun an tumani. Mase kholdongin an hospital data abo thu an lo shil da thut mai. Kitty chuan vakal pot mai ro ni danga kan indate mai don ya alo tivata. Movie ticket ka book to kha o local la kalo zom ve don chin ya. Ti in Scott chuan akal santa ani. Lisai chuan an thil soi te chu lo shekarin. Movie en tura Kitty vakal chu Emi ti kharwai hin aum zui tira. An nimrui mang chuan an shwai bo zui ta. Data te chu Scott chuan rei fe a be nu chuan a restore thei ta hlau maya.
Professor Tolson na lo kal thu chu a hre zui. Chu pa chu Lisa i rampawna awm laia a mentor a lo ni nge. Simon Khan Kitty room pakhata an dah chu a va zawng hmu a an kauh wang a lo ni. Chhuahpui le mai a tum lai chuan pawn lamah kawngka an lo kal hnan tatlat mai. Chuti laiin Professor chuan Sandra eipuiah Scott chu a lo sawm a. A lo zin kha tiam awangin eipui hram turin Lisa chuan a lo ngenpui ve bawk. Movie en nan hun tlem a lo awm tho bawk nen. Scott pawh chuan a lo pawm ve ta hram a. Kitty te awmna roomah chuan damdawi an phuh chhuah reng awangin Simon pawh chu a ruita a. Kitty chu a be sei tatlat mai. Restaurant lamah ve thung Lisa chuan damdawi a pawlh na soup chu Scotta a lo in tir ve mek a. Professor pawh chuan a haw san ta. Scott chu a lu a rawn hai tan tatlat mai. Lisa in a lo buai pui vata. Damdawi ina room pakhata chuan a hruai. Ifa paila min nei mayang. Kaduna chia rei to lutuk. Kitty chu thei ngil toro. Ti in a thlem chun zom ta a. Chuta Simon a ina Kitty a lut lai video te chu ala hmu zui. Scott chu a thian rim hle a. Chuak ro. Ti in Lisa chu a vin tuar. A kut chu chemte chuan a sai thi topa. A ruina po a rei deuh ta. Lisa chu rekin. Nakina ithil ti man hi kalatuar tir kopang che. Ti in a chua san. Kitty chu a khola ala thei si lo. Simon a omna location tal chu a chui tir ta a. Blue Hotel a ti an hre thei ta hlo mai. Kawngka chu an han honga. Kitty chuan a lo kwa ngal. Khonge kakor ti in Simon a lo in hachamul mula. Scott a thin rim lutuk chuan a lo hnek thlu thuai mai. Scott engma thleng lo. Heta hian company in min tan tirani. Ti in Simon an khoi atum lai kha na lo in danga. Ani po chu in thing har zuin a in bual ta zo ka lo ni. Thil thleng te chu Steve a chui chian tir ta a. Thil anin Sofia na lama chuan Lisa in anin hual chep to thu a shilte. Lekhabu a thalak te kha Kitty chuan a shilta veka. In hual kha chu ka thian panin an ruah man na mai ani kha. Ka accidenta ka wangin ani po rampo na kalta de ani. Unaw nu ang bakin ka en ngai lo. Lekhabu chu tiang ka nei lo bok. Lisa ruah man na veka ni don chu. Kadu chu nang ma chaw hi ini. Naw te i nei mo, nei lawe mo. Ka nei don shim che. Ti in Scott chuan a lo shil fiata a. Kitty po chu a lo hlim to hle. Emi chu an dop chun zom ta. Chung thil ti tir tu chu Lisa ni thu chu a puang ta veka. An ron shrai lut ve ngal. Scott a bula chuan a lo in sui thiam zai zaya. Mase Scott chuan an khopui chu chua san tur le lo liet le to ngai reng lo tur chuan a shil. Kitty nu khan lem a lo chang reng mai chu ni in. A fapa nen chuan ruah man na an siam dun le ta a. Kitty chuan khol ta. Poisa an vadil le sham. Mase ani chuan o a lo po du big lo. Scott a hne na chuan a shil fai ta veka. Keman ka pe meyang ati chuan. Angai lo a ma pon kan pe to. Chin tok an nei ngai chuang lovang. Ti in Kitty chuan pe lo sela adu. Ropui takin Kitty pian cham lo thleng chu an loma. Scott chuan ani hi kanupui tur Kitty Simpson ani e. Ti in kalkhom te chu a shil nge. Chuti laiin rok le anu te an lo lang ve da hlor mai. Ke hi anaw ka ni a. Ani hi kan nu ani. Heta po hian tel ve turin min som du lo ania. Pasal hual hausa deuh mai ani nuwa hian min thlau thata mak ani. Kanu po hi adam lova en kol po a en kol du lo. Ti in lem an lo chang chaw le ta vela. Voin hian kanupui hian inin zom na hi a thu chat ti. Kalkhom te hian min siap pui ro se. Scott a chuan a lo ti ta si. DNA test report te chu a lo keng langin. Pili li hi anu ani lo shim shima anu shon zo kani. Kitty hi anu hian a shin lain a boral santo. A fatak anga shil chinin ati du da hle a. Na thoka poisa lo chua tir tu tan chaw an du ani. Scott chuan a lo ti le a. Ka fa po ni lo se ka en kol se len thawlom. Nuli li chuan a lo ti ve pang nga.
nang ni hian ka naupai lai pawh kha min tih tlak sakin tuma mi padang pasala min neih tir in tuma ni lawm ni Kitty chuan a lo ti ve ta chu pawh ni se itana tha tur a lawm kan tih an lo la ti ṭala nangmah ni wang hian harsat na tam tak ka tawk ani ka enkawl nasa tawl lutuk cheuh tunah chuan in laka engmah bat ka nei tawh lo ka chhung te pawh in ni tawh ngai lovang tiin Kitty chuan a lo an khum ve leh ta a nufa sual tak te pawh chu an hruai chhuak ta ni in hual na hun ser pawh chu nei chhun zawm leh in Kitty leh Scott te chuan zungbun an in bun tir ta a Oli khati zawng kha tунtum drama chu a lo ni leh ta a drama thar hmuhnawm tak nen kan lo let leh vat dawn nia mi lo en sak thin awangin kan lawm lutuk e